Kan Pathian hming thianghlim ropui leh zawng tak chu fakin awm rawh se. Amen. Piangthar kan tih chu piang nawn tih a ni a, piang nawn a nih turna chhan chu bawnga lo piang sa kan nih kha e tih a ni zawk, sakawr lo piang kan nih kha sakawrah vek piang taila piang nawn a ni tho, mahse chu piang nawn chu piang nawn a ni lo va, piang nawn kan zir hi ni lo va. Sakawr a piang kha bawngah pian a ngai. Chutiang chuan tisa a kan lo piang chu tisa ti chu nu min hrin hi ni lovin Setana min hrin hi niin Setana'n tisa min lo pian tir tisa piang a piang tisa kha thlarau a pian a ngai. Thlarau a piang tur chuan thlarauin min hrin a ngai. Nikodema hnenah pawh chutiang chuan a sawi a. I pian nawn, i pian thar tur ka tih che hi mak ti suh, a ti a. Kha kha, piang thar rawh, i piang thar tur a ni, tih zawng a nih hi chuan kan mawhphurhna a ang a. Mahse, a sap lamah pawh a grammar lam han bihin tur a ni, thupek lam ni lovin pian nawn tirin i awm dawn, pian nawn tirin i la awm tur a ni ka tih che hi mak ti suh tihna a ni a. Duh duh pawh tir thei Mizo Bible ah te chuan sap ah pawh a ni tho a mahsela a grammar lam han zirin chuti chuan ani chuan Niko pianthar kha Nikodema mawhphurhna a ni lova piangthar tur tak kha Nikodema a ni a mahse mahni leh mahni hi a inhrin theih lova mahni leh mahni a inpian theih lova chuvangin piang tur hian mawhphurhna kan nei lova nei mah ila kan hlawhchham sa a. Ani chuan min hringtu, min piantirtu mawhphurhna a ni a. Isua'n Nikodema kha piang thar rawh tih thu pek ni lovin pian nawn tirin i la awm thur a ni. Ani chuan a pian nawn tirtu, a hringtu mawhphurhna chuan piang kan tih chu Lal leh Chhandamtua pawm hi ni ringawt lova, pawm loh tur phei chu ni lova. Pawm avanga pian a ni lo a, piang chu hring, min hring a, min hringtu laka piang kan ni a, piang kan lo ni a, min hringtu fa kan lo ni a, kan lo pian chuan la leh chhandamtuah chuan pawm loh ngaihna pawh awm lo ta zawk a, chuti deuh vel chu ni a, chuan khawiah nge kan pian tih chuan min hringtu. Thinlung chhung lei ril berah emaw min hringtu ngaihdanah ka fapa te chu ti leh ta ila an rawn pawm chhuak ta nurse khan khan nau then bawmah khan an dah a, hei fapa i nei ta a i hmu ve duh lo ami? Rawn en ta chen te ka va en a. Ka fa hi lo ni ve khawp mai a, kan inchhung em em mai a, kan la inhnai khawp hian ka hre mai a, ka fa kha a lo ni ve a, khawiah nge i fa a nih tiin min zawt ta sela, nau neihna room ah ni lo, hen bawm ah ni lo, ka thinlung chhung lei ril berah hian Fa, nu in min hrin dan chu pindanah, khumah, rum leh rakin, thisen leh tui luang chhuakin min lo sang chhuak a. Chu veleh tap chhakah mai an bai vil hauh hauh tu pa khan fapa ka hring ta a ti a. Hrin kan nihna chu Piang kan nihna chu a hmanrua leh a bungbel leh a nihphung vel kha chu pin danah emaw room ah te khan a ni ta a, mahsela fa min tituin fa min tihna tak chu a thinlung ah a ni ta a. Chutiang ang chiah chuan nu in pin danah khumah room leh rakin thisen leh tui luang chhuakin min lo sang chhuak a, Isua Hmanga Pathianin min hrin ve dan chu Isua'n Kraws-ah rum leh rakin, thisen leh tui luang chhuakin min vei a. Kan nihna chhia zawng zawng a thihpui vek a, engkim thisen a Pa hnena inthawina a hlan a engkim a tlei tak hnuah chuan keimahni ngei hi Pathianin min han en a. Then bawma ka fa chu ka en a, ka fa hi ka ti hle mai a. Ka fa kan inzawm a ni, inzawm tih khan tia chema sah chah theih phei chu ni lo a, hmuh theih loin kan inzawm a ni. Chutiang chuan Pathian chuan he pa hi, he nu hi a zu en ta a, Pathianin Isua hmanga thil tih tlei tlak vek a nih hnua a zu en hian Pathian hian a fa hi a ti em em a ni. Chu chu hring piang Setana fa lo ni zet kha Pathianin a hring leh ta a, piang piang nawn piang thar. Chumi chu a hriatfiah ni ni hi a nih ni, a chanfiah ni a ni ta a, ka pian thar ni a ti mai ang chu. Chutichuan piang Pathian thinlung chhung lai ril bera piang hei tana ta rai ta raih tunah pawh engmaw zatin kan phala kawnah sawn kan dah ta a, va enkual dan dan ula in ta chu in ta raih mai ang. In thinlung chhung hian a lo hriang a, ka ta ka phanat in ti mai ang. Sam tlawmna emaw, i thil neih zingah i rangka chak zum hun nge, enge i bag nge, eng ber emaw, thawmhnaw dang leh hmun dang karah pawh i hriat hran riau i ta hi awm ang. Ta. Chutiang chuan kan Samkhuih te hian kan kan ta a inti lo mai thei a, mahse keini chuan kan ta kan keini lam chuan kan ta kan ti em em a, a hei kum thum te kan lo nei tawh phei chuan kan kawr te hi kan ta ngawih ngawih a ni. Chutiang ang deuh chuan Pathian hian thisena a tlan nangmah hi a han en che hian a thinlung hian Ka ta a ti lutuk che. A ta a ti lutuk che. Chu chu a kal hmang a nia piang piang nun piang thar chu chu heti hian ti leh ta ila. Hetiang deuh hian han ti leh thuak lawk ta ila. Aigupta ram Tuipui sen daidangtu Thaler ram daidangtu Jordan lui Kanaan ram Lalpa chuan chhan chhuah ringawt hruai chhuah ringawt hi a tum a ni lo va, hruai chhuah loh ai chuan hruai chhuah hi chu ropui a tha thlawt. Mahse, hruai chhuah ringawt kha Pathian thil tum a ni lo a, hruai luh hi tum a ni ta a. Hei hi Pathian lal ram, Kanaan ram, thuthlung hluiin Kanaan, thuthlung tharin Pathian lal ram. Vawikhat leh chiahin, vawikhat leh chiahin sawi rual leh lawk ila, kan ramah chuan, tiang awle, Kan ramah chuan. Hruai chhuah kan tam em em tawh a. Hruai chhuah kan tam em em tawh a. Hruai luh kan la tlem em em a ni. Hruai luh kan la tlem em em a ni. Chutia ang deuh chiah chuan a chung hian kal phei leh thuak ta ila, hei hi Setana a ni ta a, Setana fa kan ni ta a, Setana fa ti hian tehkhin ta ila, Maida hi a awm a, an nuai a, a han beng phek a, baking te an han phul a, Maida a ni. Chu chu. Thir bel a tel sa tawk a, an han thlak a, so bawrh bawrh mai a, an han let ling leh thawk a, so leh bawrh bawrh a, chuan thleng darah an han suak chhuak chu khawimaw in maida chu kan lo ei ange an ti ngai lo va, khawimaw in puri chu kan lo ei ange a hming a danglam daih tawh a, maida a ni tawh lo va, puri. A ni ta. Chutiang deuh chuan hetah hian Maida kan ni a. Helaiah hian thir bel sa tawk, tel sa, thir bel a tel sa tawkah min an thlak sar sar ta, min an sawn chhuak chiah chu Maida min ti tawh lo a, Puri. Chu awmzia chu tah hian Setana fa kan ni a, Kraws ah hian Pathian fa kan nih lohna zawng zawng, Setana fa kan nihna zawng zawng Kraws hian a lo ei ral vek a. Kraws in mi an chhak chhuak leh chiah chu Setana fa nihna kha a chhawm phei tawh lo. Kraws ah hian a tang vek. Kraws he lamah chuan Kraws hian Setana fa kan nihna Pathian fa kan nih lohna kha a lo lem zo vek a. Chuan min han chhak chhuak chiah chu Pathian fa lai hi Pathian fa Pathian fa helai hi Thalel ram hrin hlim hrin Helai hi Pathian fate awmna tur ram a ni lo va, helai hi enkawl seilena tumna ram chu ni ta. Tah hian chhan chhuaktu tlantu chu Lal Isua chu lal ber niin, Lal Isua'n a a lalna leh a thil tih hian a zawng zawng a thu hnuaiah min dah a, chuan kan hnuaiah Setana chuan Setana leh thil siam tinreng te hetah chuan Setana hi kan chungah a awm a. Bawhchhiat hnu Kraws hma si ah chuan Setana chu kan chungah a awm a, mahse Pathian chuan Setana chu kan hnuaiah a dah ta a. Hriat chuan Setana chu kan hnuaiah hriat loh chuan vanram kai ringawt nun anga awmin Setana chu hneh loh tin a tin tawp tur a ni mai. Hriat loh miau chuan hriat chuan Chumi hriat chhiah chu vanram kai nun kan neih hnuah pawh Setana'n chu chu hriat chhuah a la hlau cheu. Tah hian hemi hemi hma leh helai vel ang hian niang chu ziak leh tai lang chuan Adama te kha thil tih theihna leh thuneihna leilung hi in thu thinawm tir rawh u thuneihna a pe. Chu chu Setana'n a chhuhsak. Bawhchhiat niin Setana kawlah mihring chu Setana thuhnuaiin kun an kun ta. Chu tak chu Kraws-ah Isua'n lalna leh thuneihna chu hip thlain, chu Kraws-ah chuan chungte chu hnehin a langin hriattir nan a hmang ta a. Setana thuhnuaia kun an la nih lai kha chuan Setana pawh khan thlalerah Isua hnenah, Chibai in bula heng ka pe vek ang che ka thu thu ni, a tih khan Isua'n a ni lo tih theihna dan a nei lo. Mahse, tunah chuan a thil tih theihna zawng zawng a laksak a, laksak vek hnuah a kawl phei a, tah chuan mihring a pe a. Thil tih theihna leh thuneihna Adama Adama ta Setana kuta awm Isua kuta awm leh ta chu chu mihring hi min pe ta a. Setana leh thil siam tinreng te chunga roreltu atan min dah. Lalpan rem a tih chuan zan lamah emaw engtik zanah emaw hei kan la chhunzawm ang a. Helaia awm ringawt duh tawk pawl hi he khawvelah hian an awm. A retheih thlak lutuk. Hmasawn dan awm lo. A chhan chu hruai chhuah ni ve ting si a, hruai luh ni leh si lo chu hruai chhuah hma hi ngaihawm mai. Aigup tar a man ngai mai. A chhan chu chu min awm tir tur hmun a ni miau lo va, hrehawm reng a ni. Pian thar ve si a, Pathian thu awih leh si lo a, a thu tiam ram chang leh si lo a awm ting hi chu pian thar hma hi a zalen zawk. Setana bawiah zalen takin kan awm a, a nuam law law mah zawk a ni. A nawm thu ah chuan hei hi nuam ber a, a dawttu ah chuan hei hi, hei a dawttu ah chuan Dinhmun chhiat thu ah chuan hei dinhmun hi chhe ber a, a dawtah hei hi, a dawtah hei hi. Chu chu kal hmang. Israel lal hmasa ber chu Saul-a. Saul-a fapa chu Mephi, ah, Jonathana. Jonathana fapa chu. Mephibosheth, Mephibosheth-a. An ram Nainganli, an ram politics kalhmang chu democracy an ni lova, Indo a lal ram an ni a. Lal hmasa a lo tlawmin, lal thar a lo inchhuahin, lal hmasa kha tihan lal lo zawk dinhmunah dingin an awm ve mai mai a ni lo a, lal thar lo ni ta ten an that chimit. An inhawrkhawm leng a indohna an chawk chhuah leh an tih hlauhawm a, an that buai buai mai. A rawn chawr chhuak thei tawh lo turin chu chu Jonathana hian a hre chiang em em a, Jonathana lo pawn an hre tho va. A dawt leh tu ah chuan an hnam culture, an zin chi hmuh chu Thuthlung Thuthlung pahnih an nei. An thuthlung pakhat chu thil tih thuthlung a ni. Thil tih thuthlung rau rauah chuan chi hnih awm leh kawr thuthlung, kawnghren thuthlung. Kawr thuthlungah chuan kawr an inthlak thleng a inhak thleng hmak chuan Pakhatin thawmhnaw a nei tlem zawk thiang lo khan a ta chu ka ta, ka ta chu a ta. Kawnghren thuthlung chu hmelma intawng. Lalte nen kawnghren in thu kan thum, kawnghren kan inthleng. Chutih chuan hmelma kan intawng chiah. Entir nan Sangtea chu ka thian tha tak a ni a. Mahse, kawng hen in thu kan thlung lo. Lalte nen an intibuai ta a. An inbei a, inthah hial pawh a tul ta. Sangte chu ka thian tha hle pawh ni se, Lalte nena kawng hena thu kan thlun zawk miau vangin Sangte chu ka huat a ngai lo, ka beih hrim hrim a ngai. Chu chu kawng then thuthlung Jonathana a awm le. Chutichuan, Saula makpa chu Davida. He mite pahnih hi vanduaithlak takin nu ho au hla te pawh ni ve phak thei a, a sang a sang a sing a sing tih thu hla vel atang khan Hmelma lianpui Goliatha an tih hi a awm. Bei ngam tu mah an awm lo. Mahse Davida'n tleirawl te mai naupang te ni chung khan a rawn ngam. Saula'n a thuam kal thei lo. Saula thuam tel loin a va bei a hneh ta. Saula pawh lawm tak a ni. Ralmuan thlak a ti lutuk. Mahse. Ral do lo haw nu ho au hla ah aw a ni chu a sing a sing that tu ah an ngai a kei chu a sang a sang that tu ah min ngai ni tiin Davida chu a hmu mawh ta riau a an in hmelma ta kha a ni a le amah erawh chu lawmman ah te an lo intiam tawh vei rawl nen ka fanu ka nei tir ang tia thil dangah ral thah chungchangah A tawi zawngin an in mak pa ta a. Saula mak pa chu Davida, Davida puzawn chu Saula. Vanneih thlak takin Jonathana hi pawimawh ta a. Jonathana angin kan tawng ang e. Ka pa hmelma pa hi ka thian tha ber. Davida angin kan tawng ange, ka hmelma pa fapa hi ka thian tha ber. Khan Jonathan nunna leh Davida nunna chu nakinah phei chuan a lo inzawm ta a. An inhmangaih em em a, anni hi thil tih a thu thlung an ni a, kawng hren pawn thun thlung a, mahse. Davida hian a la duh tawk lo. Nikhat chu Davida hi Naioth khua Rama an tih atangin Jonathana hnenah a rawn kal a, Enge ka tih a, enge ka bawhchhiat a, engpui nge ka khawih a, eng thil nge ka tih a, i pan hetia min veh min veh bik hi. Tihsual ka neih chuan duh leh thi rawh i tih ka hreh reng reng lo. Tihsual ka neih loh si chuan i pa hian min veh min veh tawh bik lo sela. Hrehawm deuh a nia, thihna nena ka inkar hi pen khat chauh sin, a ti a. Jonathana chuan, Ngawi teh thianpa, a dik alawm, amaherawh chu ka pa chuan maw lian se, te se, thil a tih dawn reng reng min hrilh lovin engmah ti ngai lo. Thah che tum a nih chuan min hrilh hmasa ber dawn. Chuan ka hrilh vat mai ang che a, i tlan chhe zet dawn alawm. Aw, i va han dawn tlem tak. A dik, huan lo ram lei chungchangah te emaw, ral dang do dawnah emaw, in hmun hralh chungchang emaw chuan a fapa i nia, a rawn ang che, hrilh hmasa zel ang che tih chu ka awi ka ring hlel lo ve. Mahse, nang nena kan inthian that zia i a hre vek a. Min thah a tum hi chu a hrilh duh bik miah lo ang che. I chunga thil thleng a ni lo a, ti khan i thla muang mai mai a nih kha, nuam lo deuh a nia. Hei naktuk pawh thla thar a ni dawn a, ruai thenah ka rawn kal miah dawn lo nia. Ka rin dan mai mai chuan i pa hian ruai theh a thla muang taka ka thu lai hi min thil tlang a duh ngei ngei ang tih hi ka ring tlat a nia. Khawngaih Davida hian a lo ti nih pawn, Ka pa, kum tin kan chhungkaw dan a ni Bethlehem ah inthawi ngei ngei ngai a, ka kal a tul si a. Bethlehem ah kan chhungkaw inthawi ve dan nia thianpa, i pa hnenah chuan min lo sawi sak hram hram rawh, khawngaih takin min kal tir rawh, min ti ngawih ngawih sia, ka kal tir ta mai nih kha, lo ti ang che. A ti a. Nia ka pa chu kan dawp anga engkim a fel vek mai ang. A, heti ringawt chuan ka thlang ngam thei lo haw teh. Phul ah kal ila thu i thlung teh ang ti thei ta a. Phul ah kal a. Thuthlung reng rengah chuan tih tur a awm. Thuthlung turte pahnih hian tih tur an nei ve ve. Inneih pawh hi thuthlung a nih hi. Kan inneih hnua kan fate hi thuthlung fa. A chhan chu a nuamah pawh, a hrehawmah pawh, bawlhsawm lai pawhin, hrisel lai pawhin amah chauh hmangaih a, a tan rinawma inpein ama rawng chauh i ka bawl ang tiin intiam ta them tiam e. Mipa in tiam e, hmeichhia in tiam e, thu an thlung. Chutiang chuan hetah pawh hian he mite thuthlung tur hian tih tur an nei dawn a. Beris a ni a, chu chu thisen thuthlung tihna. Thisen thuthlung reng rengah chuan an ban an zai kak a, A hmuamhma lo, a hmuamhma atangin thisen a lo chhuak a, hmuamhma in chuk tuah chiah thisen hmun khat tah a far a, chuti chiah chuan chutin khatin kan inkar thu hi ni rawh se tia an chhe chhan chiah kha thisen in a nem nghet a, phelh thei ni tawh lo va, thisen thuthlung. Samuela pakhat a bung 20 te kha i chhiar anga. He mite thian dunin a thuan thunna hi i hmu ang a, mahse an ban an zai kap tih hi i hmu lo ang. A chhan chu Hebrai tawng a nih vang a ni a, Beris a nia, ban zai kap tih kha ziah leh chhawn a ngai lo. Davida chu a inbual a tiin a inziah hian tui a inlei a tih a ziak tel ngai lo. Jonathana chuan chini a va lei a, tihian pawisa a pe a tih ziah tel ngai lo. Lei ah chuan pawisa pe khawk nghal a, inbual ah chuan tui inleih a sawi tel nghal ang hian berries a nih chuan thisen a chhuak tih hi a tel nghal. Chuan thu a thlung dawn ta, an van an zai kak a, chuan a hmuam hma atangin thisen a rawn chhuak a, inchuk tual hmun khatah a far ta a, Jonathana hi. A tawng dawn ta a. Sipai hote Lalpa tih ang le. Sipai hote Lalpa. Israel sipaite Pathian chu. Israel sipaite Pathian chu. Kan thuhretu ni rawh se. Kan thuhretu ni rawh se. Ka Pa chungah Lalpa a awm angin. Ka Pa chungah Lalpa a awm angin. I chungah pawh awm ve rawh se. I chungah pawh awm ve rawh se. Ka pa chu ka han dawp ang a. Ka pa chu ka han dawp ang a. I chungah rilru tha tak a lo pu nih chuan. I chungah rilru tha tak a lo pu nih chuan. Ka hrilh ngei ngei ang che. Ka hrilh ngei ngei ang che. Thah che lo tum a nih chuan. Thah che lo tum a nih chuan. Ka humhim ngei ngei ang che. Ka humhim ngei ngei ang che. Chutianga ka tih loh phawt chuan. Chutianga ka tih loh phawt chuan. Pathianin. Jonathana hi a tih tiin ti mai sela, chu ai nasa pawhin tin nang pawhin ka chungah chauh that chhuah lo hian Davida hmelma zawng zawng chu Pathianin Leilungah a tih tlawm hunah ka fate chungah pawh Pathian khawngaihna lantir lo bang bik suh ang che aw. Tikhan thun thung a, Jonathana tih tur chu a pa Saula laka Davida humhim thisenin thun thung. Chuan Davida tih ve tur chu nakinah lal a lo nih ve hunah lal lo lam chu thah buaih buaih tur a ni sia. Thian tha e, bal e, khaw e, chhungkhat e kha a awm dawn si lo vangin thisena humhim mai kha a ngai a ngai tih mai ang. Thisenah khan a him dawn, thisen thuthlung khan thu khan a khum dawn, himna thu khan a chhungkhum. Ka fa, he la ni lo nih hunah he ka chungah chauh i tha chu la, ka chunga i tha ang tho hian ka chhungte chungah pawh Pathian khawngaihna lantir lo bang bik suang che aw. Ta a, Davida tih tur chu Israel la la nih hunah Jonathan chhungte humhim ta kha tih tur thisenin ti khan thut thung ta a. Chuan ka pa chu ka han dawp anga thah che lo tum a nih chuan Hei, Ezel lungphenah hian ka dah ang cheng a, thal inkah them thiam ni awm takin naupang ka hruai anga thal fang chu an kah chhuak pang mai anga naupang chu Bawihte thal fang chu va chhar rawh ka ti ve leh a dang ka kap leh anga Bawihte thal fang chu a ai hla zawk ah khan a ni lo em ni? Ka tih chuan ka pa chuan thah che tum Bawihte thal fang chu ai a hnai zawk ah khan a lo a mi? Ka tih chuan thah che tum lo tihna a tuk tha thar lo ni ta. Eze lungphen ah Davida a awm, Jonathana chu lal in ah khaw ta. Ruai ṭheh ni ni tlai lamah mianzi mup mup an hlim hle. Chuan Saul-a thu a, Abner-a thu a, Davida seat a ruak a, Jonathana thu a, an kim ṭhep ṭhawp hle a. Khawiah nge Jesai fa Davida hi? an ti a. A, da, da, a, a Saula ber zawk, Lal Saula ber zawk khan, a, bawlhhlawh nih reuh hi a ni hi. E, engemaw thil thianghlim a lo ta khawi anga rawn kal ngam lo niang. A chhan chu ni hnih kha a la awm tho a. Khawiah nge an inhnihna pawh chuan an ti leh a, la bawlhhlawh nih dawn hi ni khat. A chhan chu a ruai ṭheh lai kha thah kha tum tlat a, kha kha Davida khan a hre ve si a, ni thumna pawh chuan theih leh ta chuang lo, awm leh ta si lo va, Jonathan khawnge Jesai fa Davida hi. Ka pa min dil lawm lawm sia, kum tin kan chhungkua kan inthawi a ngai a, Bethlehem ah kan inthawi hun chiah lo ni kher kher a, kal ngei ngei ka ngai sia, min kal tir mai loh khawngaih takin a ti a, a kal ta nih kha. Chu veleh a thang kawng a per dawn ta lo, a per thelh tih hre ta, Mawla, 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 i va han a tak. He Davida hi i nu saruak hlim nan I vanduai nan i ral thutthleng tih ngheh loh nan i thlang tih ka hria e. He pa hi a dam chhung chuan i lal thutthleng i tih ngheh i dawn lo, i lal dawn lo mawl a. A thi ngei tur ni, va kawh rawh. An inthian tha ropui sia, ka pa engah kher maw thih kher anga a ti a. Chhang eng a hla tawh bawk si lo, Saul lah khan Fela a khawh dawn ta mai a. Jonathana pawh a ti tau ti mai ta ila a thin a rim a. Vawite lo kawr ah infiam daih ang keini chu hei lo kawr ah thal in kah sek ang. Umm thal saw kap ang aw, thal kan kap ang a va chhan rah aw. Bawihte thar sawng saw chhan rawh le tih fing Bawihte a ai hla zawk ah khan i lo mi aw ni e a pu a a ha kha si duh tawk tawh mai ang a ti a. Nangmahin i i haw ngam ang em? Ngam lo. Enge sakhi ka lo? Ha? Chu chu i thari nei lo min kap pawp pawp ang a. E, ka lo leh lo ve. A ni le, ka haw mai ang aw, khawiah tawt a. Aw, kal liam ta a. Chuan Jonathana leh Davida chu engkim kha in hre sa bawk a. Davida pawh ni lo hre sa bawk a, a lung Ezel lung phen atang chuan rawn chhuak a, thingthiin an inpawm an inthi a inchibai buk a, an tap ve ve a, Bible sawi dan chuan Davida chu a zual kai bik a, tap nasa zual bik a inthen dawn ta, a inpawm vawng vawng a. He khai ṭhenpa, ka pa chuan i chungah lo duh che khawp mai thin a lo ur hle mai, thah che lo tum alawm le, tun hi tlan chhiat hun a ni e, saw a saw a saw ral ah tlan rawh tlan rawh, ka pa kut i tuar loh nan a ti a, a ni leh le, dam takin le, kan thuthlung kha han hre ve reng rawh aw, a chhan chu Jonathan-a hian hei hi Davida hi hriat thi a ni tih a hria a, a la lal dawn tho tho tih a hre vek a, lal a nih hunah khan him a duh. Chutih chuan le Saula lalram chu lo kal ta muah muah a, a lo tawp dawn hnai ta. Lalpa pawh a khawih zeuh zeuh bawk si nen, tin Saula lal hi a fuh vak lo. Hrim hrimna chhan chu Samuela rem ti lo chung chung Samuela Samuela rilru nat taka siam hnu a Samuela kha an chunga roreltu kha nia zawlnei ni nghal hotu ni nghal kha nia Lal tih hming pu ni chuang si lovin Lal min siam sak rawh, Lalpa hnenah min dil sak rawh, Lal min siam sak rawh. Aw, a ngai lo, a ngai lo a tih pawn, Lalpa, hei Lal min siam sak rawh te an ti, aw, an ti zia lo tak em, ka rilru an ti na lutuk. Lalpa zawk kha ti tau chu ni si si lo hian, umm, a pawi lo ve, Lal chu siam sak mawlh rawh. Lalpa thu hnial ngam lo a, Samuela rilru na ngawih ngawih a an siam hnu Samuela rilru na ngawih ngawih an siam hnuin Lalpa Pathian chuan Samuela chu Lal Saula hi an lal atan hriat thih mai rawh ti a, a pa Sabem tung zawng lai kha lal a hriat thih kha a ni a. Khatianga Samuela, zawlnei Samuela rilru na chung chunga rem ti lo chung chunga lal a nih vang te pawh kha ni ta vel tih hian ka hria a, Saula lal ram hriat lutuk dan hi Tluang lo a, a dawttu a, a va that vek rawh tih tuma a rawn thah vek loh thu hla te Puithiam ni hauh lo ina ceremony a lo khawih a, hal ral thil khan a lo hlan ve mai te chung vel avang chuan indona an chak lo ta tial tial ta a. Philistia ho in Gilboa tlangah an um ta nget nget mai a. A fa Jonathana te unau an thal ta phawk phawk mai a. Saula pawh chu tlan fal ta hle a, a chhiah hlawh pa khan a veng tlat a, an tlan tlap tlap a, thaw hlawp hlawp a, an tlan phe chawn chawn a, kawr hma leng duai a tlan vawn vawn a, himna dang awm tawh lo. Hmelma kut a thih kha a hre em em a. Philistia ho kuta ka thih ai chuan mi rawn sat tlang mai teh, mi rawn sat chhawk bawk mai teh, mi rawn that mai teh khan daih hian a ti a. A tlangval pa chuan a hlau hle si a, ti ngam thlawt lo a, ti ngam thlawt lo ah chuan amah a inbawh ta a. Sawla lalram chu a lo tawp ta a. Mahse. Hmangaihna thinlung pu, Pathian rilru ang pu hmangaihna a khat. Davida ve thung chuan chu chu lo hria a, man hla hi a ti lo khawp mai. A thin hi rim em em mai a, Jonathana mualpho them bera thi kha thih dan zawng zawnga mualpho thlak ber chu Phaw he lamah, mihring he lamah, phaw chelh a thi hi a mualpho thlak lo va, phaw pawh chelh lo khan a lo thi a, mualpho lutuk a Jonathana thi kha a thin hi rim lutuk a, mahse Davida chu hmangaihna mah a ni a, mihring an chhe loh hi a duh bawk si lo a, Gilboa tlang chu an chhia loh tawp mai ni. An au a, a lung hi chhe lutuk a. Pathian hriat thih a chhan chu Davida te chu i hmel mah mahse Davida pawh Israel mi nia, Philistine chu hnam dang an nia. Hnam dang laka Israel lal Israel hnam an tlawm kha Davida hian na ti lutuk a. Gilboa tlang chu an chhia loh ta a. Le nangni tiang le. Gilboa tlang te u. In chungah dai fim reng reng ta tawh suh se. Thil hlan tur pawh chhuah tawh suh. Pathian hriat thih mi pawh chu. Hriat thih lo mi pawh ang maiin. A let reng si a. Jonathana chu Jonathana nunna leh a nunna a inzawm si a, Jonathana mualpho lutuk a Philistia hun an kap thal kha na ti khawp mai a, a mak lutuk. Tunah hian kum 2000 aia tam tawh kum 3700 vel a vei tawh a, tun 2016 thleng hian Khu Gilboa tlang khuan Davida an chhia a la dawng a, Pathianin a case a la ti zo lo a, a la phur reng. Kumin tun mek ah te hian Derek Prince-a chu an chhe phelh mi a ni a, sermon hluah hluah mi a ni lo a, nupa inrem tawh lo, innei rem lo, inthen chuang si lo te hi nu nupa innei rem lo te hi an chhian phur a ni a, a va phelh a, an nupa an lo nuam mai. Rualban lo te, thiamsual te an ang chhe pawh i phel a, dam zawt zawt mai a. Chutiang ang khawpa mi hming thang chu a ni a, Israel Isua hming lam duh miah lo, Isua awi duh lo te ho khuan an ram khu an a zim si, an mihring, an hnam mihring an tawt si. Economic ah ei leh inah agriculture an sang, thiamna zawng zawng an sang. Mahse, thlalerah pawh tomato rah thuah thuah tir thei khawp khan Gilboa tlangah kher kher khu chuan Gilboa tlangah kher kher khu chuan eng thlai mah an chin thei an ching thei bik lo va, chu chu Davida an chhia kha a la awm reng tih an hria a, Derek Prince-a chu Isua hming pawh a rawn sawi mah la pawi an ti lo mai an ti a, an chah thla ta vang vang a, zanriah ei ah an han ko a, zanriah an han ei kham a, tukverh parda an han hawng a, an thlir chu Gilboa tlang kawlh sen vul mai tui var tlang tiat pui mai kha. Saw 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 ang chhia saw in phelh sak rawh. Chu ve leh Derek Prince a chu khur hlawk ka thei lo hei chu Davida case a la zo lo. An ni pawn an ngai thiam a, an haw chuang lo a. An ngai dam a awm an tih pui a, haw leh ta a. Chutiang chuan Pathian thinlung ang pu, Pathian tilawm, Davida tawngkam te hi Pathian hian a ngai pawimawh khawp mai a. Keini chu mi an chhia kan lo a, kan chungah lo then daih zel. Mi chu an ang chhe lo te hi a la ti vang vang a le. Umm, chuni chuan Saula lalram chu lo tawp ta, Davida lalram chu lo ding. Ta, mihlim tawngkam takin Davida number lo her chhuak ta a. Davida chu lal chung lura lal thut thlengah thu ta vuah mai a. A ram chu ral muang em em mai a, thlamuang takin Davida lal ramah chuan mite an awm a. Vawikhat chu a ban ser an hmuh kha. Thuthlung a hre chhuak ta. Hmanan tlangval laia Jonathana, Saula fapa Jonathana nena an thuthlung kha a hre chhuak ta. Mahse an lo inthat buai buai mai si a, Saula fate zawng zawng thlah te zawng zawng kha an lo that chimit ang tih hlauthawng ta. Thuthlung tih dikna tur kha nei ve dawn lo tlat a. Hreawm hi ti em em mai mitthla vai film chu ni sela an thuthlun lai te kha a rawn in zoom a rawn focus zawt zawt ang chu shh shh din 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 shh shh Pachau! Davida Davida film hi Vai chuan siam sela mitthla rawn ti nasa ngawt ang si. Le. A tawng chhuak ta a. Jonathana vanga ti ang ule. Pathian khawngaihna ka lantir theih nan. Sawl a thlah te zingah. Dam an lawm em aw? A van ruai ruai a khua har vung vung a, a thianpa Jonathana fam chang tawh hnu amah vanga him thisen a tho thunpui pa a tawngkam chhuak a mitthla a cham reng a, bengah a cham reng a. Ka chungah i tha ka lawm e, ka chungah chauh that chhuah lo hian Ka fate chungah pawh Pathian khawngaihna lantir lo bang bik suh ang che aw tia thisen a thun thunna tawngkam kha ti dik ve turin a lo haihawt a, a lo theihnghilh si a. Jonathana fate a chi leh kuang te lo that vek ang tih a hlau em em a. Ngawi teh u, Zipa khan a hre tak ang a, an ti a. Va ko teh u, rawn tlan lut thlawk thlawk mai a. Hallo, ka pu. Zibai le. Zipai ni em? Ni e, ka pu kei i chhiah hlawh pa hi. Jonathana vanga ti ang ule. Pathian khawngaihna ka lantir theih nan. Sawl a thlah te zingah. Awm an la awm em le? Aw, awm asin, ngawi teh, ka pu. Jonathana chuan fapa a nei a, a hming chu Mephibosheth a ni a. He ram lal chho tan tih kha an hlau che em em a, sakawr tawlai lirin an tlan chhiat pui a, an tlan chhiatna lamah pawh an tho a, an mihring hnih bai nghe nghe a. Sawtah Lodibara, Amiela fapa Makiren an thuk ru sin, ka pu. Sawtah Lodibara, Amiela fapa Makire inah an thuk ru. Davida thinlung chhungah chuan Jonathana fate an nih hrim hrim chuan ngaihdam hmangaih hi ni nghal tawp mai. Zawng chhuak rawh u, a tawk ta e. Zawng chhuak rawh u, a tawk ta e. A va lawm tak em? Indo turin sakawr ralthuam rawh u, sakawr siam rawh u le. Sipai ten Jonathana fapa chu va zawng chhuak rawh u le. Zawng chhuak ta, sakawr chu kal ta patek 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 tlan ta vet vet mai a. He in hian hual ta a, tlan chhuak thei lo turin. Bible ni lova he Mephibosheth-a chanchin inziahna bu-ah chuan Mephibosheth-a hian Davida hi a haw em em a. A chhan chu a pu lal zawh, a pu lal zawhah a pa, a pa lal zawhah amah. Ka pu Saula lal zawhah ka pa lal anga, ka pa lal zawh kei ka lal veng a. Nang Davida, thisen a tui hal pa, ka lal tur ai lal vei maw tih hian Mephibosheth thinlungah chuan Davida huatna hian a khat. Davida huatna hi a khat tawp mai. Chu chu milim, Davida lim a siam a, tukin fein a chhun a, ngun hnai nasa ta an che tin reng a lo a, nang Davida thisen tui hal pa, ka pu lal zawh ah ka pa, ka pa lal zawh ah kei ka lal tur ai lal vei maw, hia, hia, dik, dik, hia, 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 hia. Kei hmai te nen chuan an khing hniam ve si a. Mi an khing te chuan an nak te an khabe te ven a ngai a ni chu ngal reng hi ven a ngai a. Chu chu Mephibosheth-a hna a hna bulpui ber chu a ni. Chuti hmel lai leh thung erawh chuan Davida thinlung chhung lairilah hi chuan Jonathana fa an nih hrim hrim hi chuan hmangaih vut tuhna hi piang tup mai a ni. Chu chu intawng dawn ta a ni. Mephibo aw, mak i rei a ni em? Ni e. Mephibosheth a awm em? Awm e. Ni, bang kil tawpah sawn lo chak ai ka tawp tan. Davida sipai chu lo hre chiang ve u ta mai. An chhe tin reng lo lawh leh tawn tawn mai. Enga tinge Davida thisen a tui hal pa sawn Jerusalem ah mualpho thei ang berin in khai hum a tum a? Ka mi rukna pawh min la rawn zawng chhuak zel duh ni maw? A ni tawp lo ang. Hetah hian min that ro, hetah hian min that ro, tah min that ro. Ngawi teh Mephibosheth. Lalpa chuan, Lal chuan, kan ram lal chuan va that ro min ti lo, rawn hruai haw ro min ti. A hneh si lo va. Kai chhuak dawt dawt mai a, sakawr var pali kher ina an hnuh rangka chak tawlai lir an thut tir a, an culture kha an hre ve, an politics kal hmang te kha an hre ve a, khatiang sakawr var chi pali kher ina an hmuh thinah khan hmelma emaw khaihlum tur an thut tir ngai lo tih hi a hria. Mahse ama lam a in en ve thung erawh chuan hmelma special A pa hmelma kum hlun in a ko tih a hria. Chuan tuna ko mek tupa Davida hmelma pa tupa hmelma thisen kai thah vang thah hma bak nih hi a inhria. Ama lama in en chuan ka thi dawn a ni. Sakawr tawlai lir lama en chuan lal lo chuan chuan tir ngai lo. Lal chhungkua lo chuan chuang ngai lo. Sakawr tawlai leh lam en chuan a thla muang, ama lam en chuan a thla phang. Rawm tih ang ule. Bung hnih chang 16. An rilru te chu a inhnial a. Thiam loh a chantir thul a. Thiam a chantir thul a. Aw. Crusade kan zai pi vut vut lai te chuan kai ve tho mai ang a. Kan nitin nungchang a fuh loh deuh a kan inkhawm tlem leh deuh chuan kai lo tho tho mai ang a. Rilru hi a inhnial a inhnial a. Chutiang chuan Mephibosheth a pawh hi a chiang bik lo a. Kal ta. Tik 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 tik. Lal Davida hmaah chuan va bawk khup ta thlawk mai a. Umm. Khur hlawk hlawk mai ni. A thau ah man tawh a. Zam chhe nasa em em mai khur hlawk hlawk mai a. Vawt chu vawt lo, khur chu khur ni. Vawt lo, a khur. Lal Ngilnei leh Zaidam Davida chuan a an bet a dup dup mai a, le Mephibosheth tih ang le. Hlau suh. I pa Jonathana vangin ka khawngaih ngei ngei ang che a. I pu Saula ram ka chhuhsak zawng zawng pawh kha Ka pe leh vek ang che. Tin, vawiin atang hian Lal dawhkanah chaw i kil ve fo tawh ang, a ti a. Tin, Mephibosheth-a chuan, Ka pu, kei i chhiahhlawh, ui thisawn ang mai hi, Enge ka ni a? Min ngaihsak ni? A chhan hi ka thiam pha lo ve lutuk a. Mephibosheth-a hian ngaihdamna ropui tak a chang ta a. Ngaihdamna ropui tak a chan a chhan hi amah vang a ni lo, a fel vang a ni lo, a that vang a ni lo. A engvang mah a ni lo. A pa dam laiin, a pa tlangval laiin, a pa nen Davida hian phul ah thun lo thum tawh a. Chu phul a thisen lo chhuak, chu thisen thuthlung avang chuan Mephibosheth a ingaihdamna chuan amah vang a ni lo, a pa vang a ni a, a pa thisen vang. Hei hi nia tih tel lo chhandamna kan tih tak chu. Hei Mephibosheth, sawtah Lodibar velah sawn ka milim te i lo siam e, i lo sual ber thin i maw a ti dawn ang, sawi rawh tih lam pawh hi ni lo. Unau! Rawi hlan rawh tih pawh ni chuang lo. Mephibosheth-a hian hetia Makira ina awm a ti vel a la thei tak awm ai chuan Lal Davida hnenah sawn va kal a ngaihlam va dil a min ngaidam mahna ti chi a ni lo, a haw lutuk. Dil dawn lo. A nih chuan Mephibosheth-a hian ngaihdamna ropui tak a chang a, ngaihdam a nihna chhan hi ama thil tih hriam hmawr tiat pawh tel lo va. Davida leh Jonathana'n huan thutna zarah ngaihdamna a lo chang a. Tikhan Lal dawhkanah chaw ei ve in thisen thuthlung zarah ngaihdamna ropui tak a chang ta a. Ti hian ti leh lawk ta ila. Luka ti ang le. Bunga 32. Mi fel tak te lam tura rawn kal ka ni lo va. Mi sual te zawk lama. Tura rawn kal ka ni. Aw, a ti khan. Ka pa in a hip loh chuan ka hnenah kum an lo kal thei lo ang. Davida hian a hipin a hip hawng a ni. Hip haw ti mai ang, chipai te hmangin a hruai hawng a. Chuan misual te lam turin a lam a, a lam mai ni loin a sim tir. Enge a sim tir tih chuan A sim hlawhin ngaihdam a chang a ni lo a, thah ngei ngei, khai hlut ngei ngei tura inring sa thlap hmelma thah ngei ngei ngai kha a pa thisen thuthlung vangin ngaihdamna a chang a, ngaihdamna a chang avangin Davida an chhe loh hi a sim ve tawh ang chu. Davida duh loh zawnga nunte a sim ve tawh ang chu. Chutih chuan le hetiang deuh hian i ta a ni thuthlung chu. Pathian, Pa Pathian leh Lal Isua hian nang leh kei min ngaihdamna atan thu an thung. Thisenin, Kraws-ah Isua thisenin chu chu anni chu thu a thlung hmasa phawt a, a takin a rawn rap bik. Hetiang deuh hian ti ta ila fiah theih nan a nih leh ka zuk chhek thla anga an sualna zawng zawng khu Ka zu phur anga Kalvari ah ka thiang a, Beram sawisel bo ka nihna in ka thisen a chhuak anga, Puithiam lal ber ka nihna in khung ho sualna zawng zawng ai khung ho sualna zawng zawng thupha khu sual ka rawn thawi anga i hmaah Puithiam lal ber ka nihna in hmun thianghlim ber i thinlung chungah vawi sarih ka rawn theh anga, Mihring hnen lamah vawi sarih ka theh leh ang a, chatuan atan i lungawiin i hmangaihin i ngaidamin i fa tan i puangin i ngaidam chiang kuang viau ang em? E, i thih duh phawt chuan, i thih peih phawt chuan ka ngaidam chak lutuk alawm. Isua lah chuan, I ngaihdam duh dawn phawt chuan ka thi chak lutuk alawm. A nih leh, tuk thum tukah min kai tho leh ang em? Min kai thawh dawn lo chu ka thi peih bik mi lo nia. He kai tho ve. A nih leh, ka tho leh nun chu an chatuan nun a ni pe ang em? Pe e. A nih leh, ka hmingin a rawn tawngtai thin ang e, chhang thin ang em? Chhang thin e. Aw, a nih chuan Lal Isua tih tur chu nangmah vanga rawn thih. Pa Pathian tih tur chu Isua'n hnathawh vanga nangmah chatuana ngaihdam che. Pa Pathian tih tur chu ngaihdam, Isua tih tur chu Pa Pa ngaihdam kan nih theihna atana thih. Chuan anni chu Pathian an ni bawk a, an rinawm a thur thung. Chuan Isua chu Mari chhul kal tlangin a rawn piang chhuak ta a, kum 33 a lo nih meuh chuan Beram vulh chawp mai mai ni lo, Pathian aia Beram hlu ber a nihna in kan sual a phur ta a. Le Hebrai tiang le Bung sawm chang li Bawng pa te leh kel te thisen chuan Sual te tibo thei rual a ni si lo. Chuti chuan khawvela a luh laiin Inthawina leh thil hlan i duh lo va. Ka tan taksa min buatsaih ta zawk a. Halral pum hlanna te leh sual tana inthawina te chuan lawmna reng i nei si lo. Chu ve leh chuan keiin, Aw Pathian, ngai rawh. Lehkhabu zialah chuan ka thu ziak a ni a. I duhzawng ti turin ka lo kal e. Ka ti a, a ti a. Ka ti a tih kha Isua, a ti a tih kha Hebrai ziaktu. Isua tawngkam a sawi chhawng char char ta. Chutih chuan khawvela a luh laiin tih chiah khan thukhumna a rawn dang a, Isua tawngkam a sawi chhawng char char ang a, ka ti a tih thleng khan thukhumna a khar leh ang a, a ti a, a ti a. Awmzia chu ti khan Cross-ah inthawina te thil hlan te kha i duh tak tak lo va, chuvangin mihring tan Ngaihdamna awm theih nan taksa min buatsaih a, Isua'n a tirin thu awm thu chu tisa lo chang, tisa taksa rawn pu ta a ni. Ka tan taksa min buatsaih a, beram a nih dawn vangin a beram nihna tiin ka tan taksa min buatsaih a, Halral thil hlanna, pum hlanna te leh sual kan inthuat lawm reng nei lo. Chu velah chuan keiin, Aw Pathian, ngai rawh. Lehkhabu ziakah chuan ka thu ziak a ni a, tuna a kel a kel chi hi ni ve lo a. Isaia bu, Ezekiela bu kha zial tawp a nia, her tur pur, her tur pur chhiar. Isaia lehkhabu-ah te, Ezekiela te, Joela te a thih tur thu hi lo inziak vek a. Lehkhabu ziakah chuan ka thu ziak a ni a, i duh zawng ti turin ka lo kal e, eng pawh ni sela kei chu hei ka pa, ka tih tur zawng chu ka ti ta, kan thuthlung kha an hre ve reng rawh aw. Khatiang deuh kha kal hmang chu ni ta a. Chutah Isua thihna leh a thisen leh puithiam lal ber a nihna, Pathian culture dik tak maia Isua'n Pa hmaa ama thisen ngei kengin Sual thupha a han chawi a, nangmah a ngaihdam nan chuan chatuan daih atana ceremony a han khawih chu Isua thil tih hian Pathian a buan hneh lungawi lutuk a. Chu mi zarah chuan Pathian hian nang hi a ngaihlu em em chein Isua nunna leh i nunna a inzawm a, Isua nunna leh Pa Pathian nunna a inzawm a, Isua nunna a hmangaih tukin i nunna i hmangaih a, thisen thuthlungah a luhpui ta che a. Chatuan daihin kumkhaw daihin vana inhlan sak tih hlang deuh khan kal hmang chu ni ta a le, khami chin kha thuthlung chuan thuthlung fa a ni a, thuthlung chhungkua chutih chuan thupek kan tih chu Jonathana hi thu pe thin dawn a hui ngil theih nan. A thu pek a awi loh chuan an inkar boruak a nuam lo ve thin a. Ram te pawh a chang leh a chan ve midang a pek sak a, aw a chhuhsak mai lo vaiin. A lung a awi leh a, ram a pe leh a. Mahse, he thisen thuthlung hi chuan a reng chu ti tla hniam chuang miah lo. He thuthlung, he thisen thuthlung avang hian chu chu thuthlung kan han tih tak chu. Thuthlung ina a tum chu ti ang mawle. Pathian mi ni ngai lo te. Pathian mi nih tir a ni a. Thupek ina a tum chu. Thupek ina tum chu. A mi leh sa te. Malsawm kan dawn theihna tur a ni a. Malsawm kan dawn theihna tur a ni a. Mi leh sa ten malsawm kan dawn theihna tur a ni a. Thutiam chu tiang le. Thutiam chu. Kan tana thu min tiam. Kan tana thu min tiam. Beisei a tawngtai nan. Beisei a tawngtai nan. Thuruat chu. Thuruat chu. Danglam thei lo a Lalpa ruat. Danglam thei lo a Lalpa ruat. Thil lo thleng tur a ruat sa. Thil lo thleng tur a ruat sa. Tawngtai vanga danglam lo chi. Tawngtai vanga danglam lo chi. Hriat tlat tur a ni. Hriat tlat tur a ni. A chhan chu hriat tlat loh chuan tawngtai a thlawnin kan tawngtai palh thei a. Nu in thakua nau an pa hi thuruat a nia. Thali a piang turin tawngtai ta ila a chhang dawn chuang lo, thuruat kalh zawngin a chhang dawn lo. Ni hi chhim lama a chhuak ngai lo va. Pentecost hnuah thuthlung hluiah chuan chhim lama a chhuak a, thuthlung hluiah chuan khawchhakah ni a chhuak a, thuthlung tharah chuan chhim lamah a tiawm thei chuang lo va. Thuruat. Thuruat. Chuvang chuan Psalm 119 i chhiar mah la, i thuruat te ka zir theih nan thuruat, thuruat, he thuruat hi hriat chian tlat chuan thuruat ti danglam tur zawng ni lovin thuruat, Hrefiah thei tura emaw thuruat kha kan lamah tang dawn lo va, thuruat lamah hi mihring hi kan va tang zawk tur a ni. Mahse, thutiam ve thung erawh hi chu lo thleng ngei ngei tura min tiam a ni a, thupek puitu a ni. Heti hian ti ta ila, Kuhva va lei rawh, thupek. Tichuan uai uai ka pe ang che, thutiam. Thupek reng reng chu thutiamin a laih ta zaih zel a, chu chu thutiam kal hmang Pathianin thu min tiam em? Hemi kiah hian ka khua sika ka dam lova ka luhna ka kum a na a, ka tawngtai dawn a, Lalpa min ti dam rawh tih teh tawl ai chuan khawiah hian nge Ka ti dam ang che tih Bible chang a awm tih kan zawt kan zawng phawt ang a. Aw, helai bung leh chang chu ti kha tiah hian ngai rawh damna leh hriselna ka rawn thlen ang ka ti dam ang, muanna leh himna nghet ang chu ka hmuh tir ang te min ti hi he ta hi. Lalpa, hei he bung leh changah hian ka ti dam ang che tia thu min tiam a, kei ka lo dam si lo a hei i thu tiam ang khan min han ti dam teh khai tih chuan Naupang mai mai pawhin A pu Than, i lo kal hmasak a, instrument box ka lem chei tih kha i thutiam kha i la thiam min tih chuan e hei kan tang thei reng reng hei nen lei mai lo. Pathian phei chu a thutiam a. Lehkha kha thutiam tangkai dan tur chu. Beisei nan, tawngtai nan a ni a. A thutiam lo pui lo kar ve vak vak te hi hlawhchham na nia. Chuvangin a thutiam awm miah lo te hi kan lo tawngtai anga min chhang dawn lo hrim hrim ti zawng a inzirtir chu dik lo a, mahse eng pawh hi la tawngtai thei vek kan nih vangin Bible keu taima tho tho a hi he lampang hawi hi min tiam em? Tluang taka ka zin theih nan ka dil dawn a, thutiam deuh lam hawi tal chu thutiam a awm em tih te kan dap ang a, chu thutiam kal hmang leh thuthlung thupek. Aw tikhan thingpui in a lo hun ta chiah a, Bible by heart lampang kha chawhnu herah second half ah kan ti leh mai a niang chu. Lalpana thu kan sawi te kan za tan mal min sawm theuh rawh se. Amen. Tikhan chaw leh phawt leh hun em le. Tuna kan thil by heart tak kha naktuk ah Lalpan rem a tiang a, enge kan sin piah deuh anga enge inhmeihsetna kha mi inhmelhriat tirna kha An nei deuh a, chuan in lamah pawh a lo haw mawk ta ulangin a tha ang e, Pathian thu kan tui nge tui lo tih lantirna chu in lama buaipui chet chet baihat ngai te tih belh hi rawngbawlna a hlawhtling em emaw ngaithla tu lam ten Pathian thu hi an tui em tih tehna pakhat chu. Thu ngaithlatute Bible tui chilh tir hi, Bible thu ngainat tir, baihat te ngainat tir hi, heta sual bul atanga kraws thu, thu tak thu ril zawng zawng te kan hriat tawh hi chuan a ril vak lo ang a langah hian taima ila hma chu kan sawn ber chu ni mai. Entir nan kum khat a lo kan pian thar ni a inang a, kum khat a lo vei chuan Ho te te ka ngaih thil tha ni si ka tih pe loh ti te ti pe piang hi kan tluk lo chu ni zel mai a, chuan kei a hau hian ti mai mai hi chu ka nun hi ro tial tial a, chu chu nun ro loh tial tial na pawh ni bawk fawm in tuna mi chang lawr khawm te kha kan chhungkua chuan sawi loh tuk kan la nei miah lo a, thlap thlap a kan hmui ngil em em a ni. A nakinah naktukah kha ka chu kan tia naktukah chuanin thuthlung thupek zirchianna a paper te kan sem anga tianga in fiah tawh tho na chungin in fiah leh zual anga in khek tur tuar mai ang ka duh lo ka duh lo in ti mai ang. Khawnge keini thil hruk ve na kha. Hei hi a ni kan zawn chik. Kawri en hmanin bang tih tur a awm chuang lo bawk a. Mitdel zana khawlai an kal te hi kan ngaihtuah em em a, chhuna an kal nen a inang reng si a. Hetia ka inbuai chhan chu a fiah theih nan. Hei hi a kawngsin kha ni ta ni. Hei kawngsin thuthlung thupe chu chu hemi white board kan han rin phel thawk helam hi thuthlung zirna helam hi thupek zirna chuan hei hi Rin phel leh chhawng ta ila. Rin phel leh chhawnna chhan chu Bible pahnih hian kan pharh. Hei hi Genesis atanga Malakia hei Mathai atanga Thupuan chu ti tho chuan hei pawh hi Genesis atanga Malakia hei Mathai atanga Thupuan ba hian Bible pahnih kan pharh tihna a ni ta a. Lawkana Thuthlung chu a hlui leh a thar a awm a. Thupek chu Genesis rama thupuan thleng hian a hlui leh thar awm chuang lo a, thuthlung chu a hlui leh thar a awm a, a hlui chu a tharah an phelh. Entir nan. Kan rek chhing deuh anga fiah dawn tho vangin deuh hian kut chin chu mai ni maw. Awmzia chu thuthlung heading chhunga thupek, thupek heading chhunga thupek, thupek tih tawngkam kha a tam a indaih lo a Mizo tawngah. Tidim chuan thukhun an ti mai a, thupek chu thupiak. Chuan thuthlung heading chhunga thupek awmzia chu thuthlung kual thuthlung hluiah chuan thupekin thu an thlung. Chu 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 thupek chu mihringin a zawm anga Pathianin a zawm bawk anga an zawm ve veng a Pathian mi an ni ang. Thuthlung tharah chuan kha kha Pathian a duh tawh lo va, mihringte hnenah thuthlung tawh lovin, mihringte hnenah thuthlung tawh lovin Isua ah thu a thlung. Mihringte zawm ngai zawng zawng kha Isuan a zawm vek a, Pathianin mihringte zawmah a puang. Chu thuthlung thil bik a nih chu. Thupekin thu a thlung. Thuthlung hluiah chuan thuthlung tharah pawh thupekin thu a thlung tho ti dawn ta ila a dik tho a, Isua ah thu a thlung a mihringte tan, kan tan Isuan a zawm ta a. Chuan thupek hi chu a vain a kal phei par par mai a. Genesis atanga Malakia, Mathai atanga thupuanah hian thupek hi chu hetah Genesis bung khat chang khat atang hian tian thupek pangngai nih phawt chuan a kal phei del del a kal phei del del a, naktukah a paper kan sem anga kim chang zawkin kan zir anga hei kan ri ha ha mai ang chu. Chuan entir nan serh kan rawh chu rawh a nih chuan thupek a nih chu maw? Mahse eng ang pawn thupek ni mahsela he thupek hi thuthlung a nih chu. Thuthlung tana thupek, thuthlung puala thupek chuan eng ti ve leh ta ila. Buh ṭo zawng suh a ti leh ta. Chu chu thuthlung hlui bua mi ve tho a ni. Thuthlung hlui bua mi mah ni se, he hei thuthlung bawm, thupek bawm maw hei bawm hnih chu chu buh ṭo zawng suh tih thuthlung a ni lo. Thuthlung heading chhung a awm tur a ni lo a, thupek heading chhung a awm tur. Mahse, rawh suh a nih avangin thuthlung pawh tur a ni lo, tur a ni, rawh u, suh u. Thupek pawh tur a ni lo, tur a ni, rawh u, suh u. A ni leh engtinge kan then hran thei anga, engtinge kan hriat hran thei ang tih chuan pakhatna thuthlung tharah an phelh em tih kan zir anga, Naktuk lamah chuan engtinge kan hriat leh thei ang tih chuan enge a thu tiang? Hemi hi ti rawh u, ti suh u tia vanram a tiam chuan Pathian mi nih a tiam chuan thuthlung tihna a ni mai. Chuan thuthlung tharah chuan thuthlung pual bik atan chuan kan zawm theih dek pawh zawm theih loh hulhual pawh min phut tawh lo law law a, Isua'n min zawm sak vek. Thuthlung pual bik a thupek chu kha ti khan chuan mihring thar kan lo ni ta a, nun thar kan lo nei ta a, a nih chuan Isua zarah kan tih theih tak a zarah chuan mi leh sa nih nan ni lovin ama dan anga kan awm a, a malsawm kan dawn theih nan a thupek ah chuan tui turin a hrim hrim thu a, inchhungah pawh kan khawsa ho dial dial a, nu leh pa thupek ngaisang leh ngaisang lo hi kan awm theuh hrim hrim. Ngaisang pawh kan fa, ngaisang lo pawh kan fa. Mahse, a then chu kha i ute hriat an ti zo lo kan ti mai a. A then chu ei tur zawng reng mai kan ti mai a. Kan biak dan hi a inang vak lo a ni. Pakhatin pawisa min dil a, i indaih lo vang e an ti a, pakhatin min dil ve leh a, eng atan nge zin zat? Le fate theuh theuh hi a in ang vak thei lo, an chanchin sawi nuam pawhin kan intih hleih tlat. Pakhat chanchin sawi hi chu nuam khawp mai a, pakhat chanchin kan sawi chuan kan thin hi rim zel. Pathian in kan chanchin hi sawi a thin a rim a, eeh a ropui lo a. Chu chu a kal hmang deuh hi a ni a, thupek hi tak tak ila mihring hian kan ngaina thei alawm, ngaina tura siam kan ni reng reng a. Rilru hi lo danglam phawt chuan rilru hi danglam tak tak a ni. Thudik tawng awl hi ang thei sia. Rilru hi a danglam chuan rilru hi a danglam tih kha thudik tawng awl chu a awmzia chu solfa ngaina ngai miah lo hian solfa ngainat thei lawm khatiang tho kha ni mai. Kan khuaah pawh solfa ngaina ngai miah loin a ngaina tawh nia. Lengkhawm hla hi lehkhawm hla hi hre em em a, Sermon a inhmang miau se solfa te kan zir a kan kem a, nuam hi ti ta a in en thei ta solfa te kha a hla hriat ngai loh te kha sa thei ta zo zo mai a, nuam hi a ti ta em em a. Le thutiam a zirin thuthlung thar bu ah pawh entir nan I nei zawng zawng hralh a Pathian te hna pela chuan vanah rui neng rui khawr khawm ang, tunge chhan dam ni theng le tian chu a har lutuk a, mittei kher chhuak pawh ni la kher chhuak daih rawh hremhmun a kal ai chuan tia kher chhuak pawh ni la helam hian a la ngaihmelh leh tho a, heti chung chung pawhin an la veng seng lo a nia ti ngaihna hi lo awm lo a, taksa mit hi lo sawi miah lo tih hi thlarau in a hriat thei. Hemi hi lo sawi miah lo, i kut tan rawh, i ke tan rawh tih te pawh kha thu pek tho a nia. Thu pek lo rawh ah chuan zawm peih awm lo deuh hian ke tan rawh tih vel kha maw? A chhan chu damdawi ina ei chhiat vanga ke tan te kan hmu tho a, mahse an la inchil tho mai. Chhungril ah hian khing hnih a lo awm zawk a. Pa phun kung leh pa phun lo kung chu tan rawh a lo ti zawk hi lo niin thuthlung thil daih a lo ni a. Keini tan phak a ni lo a, Kraws ah Isua'n min lo tan sak mai a ngai a, kha khan a kal hmang deuh chu ni ta a. Chu chu le thupek ah chuan serh tan rawh tih thupek hi thuthlung heading chhunga tek chi nge thupek heading chhunga thupek heading chhunga awm tih chu thuthlung heading serh tan rawh kan awm ta. Entir nan. Sawisel suh u tih thu pek a awm ta a maw? A bu zawngin thuthlung hlui bu ang e awm thuthlung thar bu ah? Thuthlung thar bu ah chuan thuthlung chhungkua nge thupek chhungkua? Aw thiam ngawih ngawih. Thupek. Engtin nge thupek a ni tih kan hriat theih tih chuan a thutiam a zirin sawisel suh u, chui chuan vanram in kai ang tih kha tiam lo a. Sawisel in in awm lo vang. Pe rawh u, vanram in kai ang a ti lo a, enge thutiam? Pek in in awm ang. Thupek pangngai chu a thutiam kha Pathian mi lam a hawi sur lo, vanram kai pawh a hawi sur lo. A thutiam, thutiam chu tiang le, ang tih te, anga tih te, che u tih te, thin tih te, aw kha ho kha. Thutiam chhinchhiahna nih chu. Anga, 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 ang, ang, thin te, ang che u tiang chi kha thutiam chhinchhiahna. Aw, chuni chuan heti te hian pakhat han thlur ping tlai la, minutes 15 dar thum rihna a lo awm a, kan lo pel hret a nih pawn darkar khat bak chuan pel lo ila eeh. I lo ah thlai chi hnih ching suh tih te. Lu a kel sam ṭo hma chu ni ding ṭhin tur a ni a, tar hmel chu i zah tur a ni tih te, ta tui chhu tur a ni lo, in i sak hunin chuta mi an thih loh nan leh thisen a luan loh nan i inchung i hung tur a ni tih te, Inhlawhfa hlawh chu zan khuaina tuk zing thlengin i kawl tur a ni lo tih te, buh ṭo i zawng tur a ni lo, a phal i chhai i chhal hna pawh i chhal tur a ni lo, i vau fem te nen lang buh i seng vek tur a ni lo, buh i seng hunin tih te. Heng te hi phai lo let emaw thingtlang lo emaw nei hran ila buh han seng ila, heng te hi han zawm chhin hi ka chak khawp a. Thuthlung thil a ni tlat lo a, thupek a ni ta. Chu chu helai ziah chi hi ni lo a, tlai ziah chi hi ni chu. Hei chu thuthlung thar leh thuthlung hi ka ziah khawp vek a ni chu. Hei pawh thuthlung thar leh thuthlung hi ziah khawp vek a inkhawp a inkhawp. Nan. Leviticus ah hian bung sawm bung 12, bung 15, 17, 18, 19, 20. A bik takin 19 tel lo hian 12, 15, 17, 18, 20 heng ho hi sex lam hawi deuh thlah a ni ta a, hriat a tha khawp mai a, tin thu pek a tam khawp mai heng ho ah hian heng zingah hian thu pek hi a hlang hlak a inziak lo, thuthlung a thuthlung tan bik a thu pek pawh a lo tel ve zel. Bible ah chuan hemi chin zawng hi thuthlung a nia, hemi chin zawng hi chumi tana sawi a nia, hemi zawng hi thihna pawh hi mihring hlui thihna lampang a nia, hei pawh hi mihring thar thihna lampang a nia tih lampang Bible an hlimah a inziak lo. Thlarau mit zel a hriat tih a ngai thin ta. Chuan bung 12 ah kan en chuan hmeichhia in hmeichhia a hrin chuan Ni sawm, ni 14 a inthian ang a, a bawlhhlawh a inthen nan. Ni ni 14 a bawlhhlawh ang a, a inthen nan ni 66 a riat. Hemi chhung hi nupa an insum. Chuan mipa a hrim chuan ni 7 a bawlhhlawh ang a, a inthen nan ni 33 a vai ni 40. Mahse. Doctor te erawh hi chuan le ni 40 ve ve in hmeichhia pawh mipa pawh hmeichhia an hrin pawn mipa an hrin pawn ni 40 ve ve hi a tawk e an ti mahse Bible chuan hmeichhia ah chuan ni 80 mipa ah chuan ni 40 chu chu mi hi Pathian thu an tui tak tak a thu pek an zawm duh tak tak a nih chuan Pathian an hmangaih a, Pathian thu awih loh an hlau a, Pathian an hmangaih a, Pathian thu ang zela kal an duh chuan nupa ni ve lem si, inhmangaih si, inngai ve bawk si, hrisel ve ve bawk si, mut dun reng chuan kan insum thei lo palang tih hlau ten an zin thin. An zin hial mai. Chuti khawp chuan an lo ngai pawimawh. Chuan zawm hnam reng reng chu an hrisel. Tin, heng bung 18 ah te bung 20 te kan hmuh chuan bung 19 ah te le hmeichhia tiang le Hmeichhia. A fel loh laiin. A fel loh laiin. I pawl tur a ni lo. I pawl tur a ni lo. Lehlin tharah chuan hmeichhe a thi neih laiin pawl tur a ni lo, a fel lo laiin i mutpui tur i mutpui tur a ni lo tih te, a saruangna hlim turin i pan tur a ni lo, a thu hi a khuh ve a, a awmzia tak chu lehlin tharah hi chuan hmeichhia a fel loh laiin emaw a thi neih laiin pawl suh. A bawlhhlawh lai ni si a, a ti a. Chu pawh chu helai bawm a awm chi hi ni lo a, helai bawm a awm chi hi ni ta. Engate Pathian in heng te hi a lo ti a, a chhan hi hre lo mah ila, Pathian in a chhan a hria. Min hmangaih em avangin kan tana pawi tur engmah a ti dawn lo. Kan tana tha tur hlir in a ti dawn. Chumi awmzia chu damdawi kan lei chuan damdawi kawmah hian a instruction a ei zat tur a daw zat tur ei hun bih tur te inziak thin a. Chuan kan lo pian thar a Pathian ni kan lo ni hian Bible hi ka instruction. Hei min enkawl na ni nghal a. Hei make up kan ti mai ang chu powder hnawih sen cream inhnawih chi kan ah pawh a inhnawih dan tur te inziah vek thin hi ka tiang deuh kha ni ber a. Chu chu Pathian thupek zawm hnam reng reng tawngkam lek deuh han hmang lawk ta ila tawngkam lek ti mai la. Chutianga Pathian thu awia Pathian thupek zawm hnam nupa reng reng chu hmeichhia chu an nulat lai aiin an tawih zawk. An mawi zawk, an mawi mam zawk. Chu chu keini tlangpui thuin zo hnahthlak te kan farnu te reng reng pasal an neih hian an pasal neih hnuah hian an chuai rup rup mai a emaw an hmai duk a zal tual tual mai a, an sam ten sakawr mei a ang tial tial mai te pasal neih a hua kan ti mai a. Pasal neih haw tur hian Pathianin min siam lo a. Pathian dan an zawm lo tih nan in ber mai a, Pathian thu an awm lo va, kan nau pakhat chu India dan a zir ve a, Bawihte hi kan ti mai a, Bawihte India dan i hre teuh tawng a, hre ve bawk ang chu kan zir ve tho alawm, zir ve na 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 chu a ti a, enge han sawi teh ria chu ti mai thian a han vai zai teh tih a sawi mai thei lo a, i sawi tak ah chuan Pathanpui. In nu te hi in nu a nih avangin i duh hun hunah i mutpui thiam miah lo nia India danah chuan i Pathian dan leh India dan a inang reng a nih chu. Pathian danah pawh ka nupui a nih vang ngawtin ka duh hun hunah Pathianin ka mutpui a phal hleinem. Hun loh tih hun a nei a. Chu chu Pathian chuan engatinge he thupek hi min pek tih chuan min hmangaih vangin Ek, min hmangaih vang tih kha chu a direct lutuk a, a kai tawi leh lutuk a, thu inthuk ru kha tam tak awm ta a ni. Kan chhungkaw hlim a duh. Doc, doctor kan mamawh tlem a duh a ni ki ah khan. Entir nan, Leviticus bung 12 te leh hetah bung 14 te mi te hemi sex lam hawi chungchang thu hi lo bawhchhe thin nupa ni ta ila. Pakhatnaah chuan eng nge hmawng dawn? Ka nupui chhul, i nupui chhul a hrisel lovang. Chhul hrisel dan tur te nupa te chu nupa a siam, nupa hi kan awm hma hian Pathianin nupa an awm dawn tia hriat hian thil hi a hre phei vek tawh. Taksa hi a hre vek bawk. Chuan a enkawl dan tur hi a mit thla hre vek bawk si a, a duang mai. Chuan mit te hi huat zawng a nei a, meikhu te thlifim te hua a, chu mit tak ngial pawn huat zawng a nei nih chu. Pum pawn huat zawng a nei a, engkim taksa in huat zawng a nei a, ngei zawng a nei si chuan chhul condition hre ber tu chu Pathian a ni a, sex education thiam ber leh hre ber pawh Pathian a ni a. A nih chuan huat zawng a lo nei a, ngeih zawng a lo nei a, ih nau hrin hlim te, thi nei dawn hnai leh bawr a khatiang area te a lo hria a, a lo ziak ta. Vanram kai nan chuan lo Pathian thuah hian khan tui telh telh mah nang a, a fuh chho thuam thuam mai ang. Chuan chhui zau zawr zawr lawk ta ila, an kal pawr pawr ta ila. Zelin titi an tiam deuh khan a nghawng thei tur chi hrang hrang te min hmangaih vang a lo nih zia hi i nupui chhul a lo hrisel loh chuan pakhatna a ke lo sa hal ang, a chawn puar a lo kham ang, a hnungzang a lo kham ang, a thluk a lo kham ang, a chhip a lo sa ang, a luak a lo chhuak ang, a lu a lo hai ang, a that chhia ang. Vanduai zel phei chuan a thei hial bawk ang. A atna thlen em loh pawn a that chiang a mut zun zun a duh ang a, mo a nih phei chuan a hreawm a ti hle ang. Mo ni loin chhungkaw nu ber pawh ni sela a inthlahrung tho tho ang. Pakhatna, pahnihna ah doctor a mamawh ang. Kawngkal man, motor chuan man, doctor inentir man, damdawi man. Chhul chakna, chhul lem chuang hi bangah ei ei ruahna ei ei na bur ruak a tlar tuar mai ang. Khami tun hma eng nge fiamthu ti dak deuha a tha bel bel pi al patuang kan lo tih kha i chhul chakna hi lo nia lawm. Khami al patuang kha. Ha ha, kan lei kan lei mai dawn chu lo ni a. Chuan a dawt leh tu ah chuan. A lo thak ang. A la theih thlak a ti ang. Chuan a dawt leh tuah chuan bawlhhlawh a chhuak a chhuak thin ang. Chawngte pawh chu a veiawm em em. A dawt leh tuah chuan eng nge lo ni leh ang tih chuan mahnia taksa siam dan kan sawi ang khan sex hormone tisa chakna kan tih hi a nei lo vang. Chu chu nupa ah chuan Pathian min siam phung tur a ni lo va, neih tur a nia. Neih loh chuan nupa kar thu a fuh thei lo va, zanah mu dawn anga chak lo hi a awm a, peih lo hi a awm leh a, hreh hi a awm leh a, chuan hlau a rap a rap riau hial kha a awm thei ta. Chuti nih phei chuan nangmah kha i lo hrisel pangai tho si chuan ka nupui nia ka duh ang pawn ka awmpui thei lo che a tianga nupui khan hmangaih tho si khan tuar peih si lo khan a awm ang a, an mu dun dawn ang a, a mipa zawk khan a va kuah dawn ang a, a va dai vel dawn ang a, hei khan rilru na em em inthlahrung deuh khan let phei leh thul thul ang a, mipa zawk sitting room ah riah ngai ang a, emaw nupui zawk sitting room ah riah ngai ang a, emaw ka ti khan zan tha awm lo vang a. Kan pa chu min hrethiam duh lo va, a hmeichhia tiang a, a mipa in kan nu chu min hrethiam ve duh lo va ti bawk ang a. Zan tha awm lo ang a, zan tha awm lo chuan tuk chhuak a huh thei lo ang a, a ngawi rengin rilruah pai ang a, inthen em chu ni mai chuang si lo va, hna an thawk ang a, hna an thawk ang a, Tlai a rawn hau leh ang a, zanah kha nu bul bawkah khan mu leh dawn a, kha pa bul bawkah khan mu leh dawn a, zan tin hi zan lung ngaihthlak, khum thlak hlelh awm lo, khum ngaih awm lo, bedroom pindan ngaih awm lo. Khan awmpui te hi hau lo mah ila, chenpui te hi hau lo mah ila, nu hlim hmel an hmuh loh chuan an inthlahrung vek a, pa hlim hmel an hmuh loh chuan an inthlahrung vek a, nuam lo a, chhungkua chu tikhan. An chhia kan lo phur chu ni mai a, Korin thawnkhat bungruk bung 60 hnih hnihna tu pawhin Lalpa a hmangaih loh chuan an chhe dawmin awm rawh se. Korin tih ang mawle. Thawnkhat bung 60 hnih hnih tu pawhin Lalpa a hmangaih loh chuan an chhe dawmin awm rawh se. Aw chu Lalpa hmangaih turin thuthlung thar hian min zirtir tihna a ni a. Chuan Korin a ni tawh, chhandamna thu sei zo tawh, hmung tawp ber a ni tawh Korin thawnkhat bikah chuan chang pawh tawp tep tawh, Lalpa hmangaih loh chuan an chhe dawn ngam rawh se a ti a, Lalpa hmangaih loh chu engtinge Johan a sawi? Nangni min hmangaih chuan ka thupek te in zawm ang, tu pawhin min hmangaih loh chuan ka thu te zawm lo ta a nih chuan hetah Leviticus ah khan an lo zawm tawh lo tihna a nih chu. Khamila nupa khan chuan a then chu mak tak tak asin an inpawng sual a ni. Pathianin inpawng sual hi phal miah lo. Nula tlangval, tlangvalin mi nu, mi pa in mi nula, mi pa in mi nu a en pawh lo ni sela, nupa, nupa dik tak pawh lo ni sela, mipa leh hmeichhia hrim hrim hi Pathianin inpawng sual a phal lo. Mahse, nupa tam tak hi chu an lo inpawng sual alawm. Nupa an nih vangin sorkar ah maw, MHEP ah maw case An siam lo mai mai, FIR an theh lut lo mai mai, nupa nia a inngai thiam mai mai. Thu hriltu ah hla thlan khawm te min hrilh ang deuh khan hmun thum lai ah sawi a, ram zukpui leh saza nunna chhalin ka sawi e, hmangaihna chu chawk tho a kai tho lo turin a ngaihna duh ve hma lo zawng. Hei ram zukpui te saza te hi tunlai tawngkam chuanin a inpawng sual ve lo a, a in di a, a in foul play a, chuan hlawhtling takin tawngkhawp hmu ve vein khum chung nun an hmang. Ar, vawk, kel, bawng, ui an inpawng sual. Mihring pawh an inpawng sual a lo ni a. Ar vawk, bawng, ui, chhalin ka sawi e a ti lo a, ram zuk pui leh saza nuna chhalin ka sawi e tiin. Chuvangin inpawng sual chu a man hla lo va, a nawm pawh a nuam lo va, a hlawhtling hek lo va, a hlawhtling lo tih awmzia chu a hlawhtling lo a nih dan tur a ni lo tih la ni mai ang chu. A hlawhtling lo han tih khan a hlu lo. A hlawhchham ru riau. Inpawng sual loh tur a ni. Korin thawnkhat bung sarihnaah khan pasal chuan a nupui chan tur tawk pe rawh se, nupui chuan a pasal chan tur tawk pe rawh se, tawngtaina hun in neih theih nan rem in ti ve ve lo chuan tumah in ti dawng suh u. Mahse, chutianga chan tur pawh pawh tur tawk pawh inpe thei lo khawp a awm theihna chhan tur chu Pathian thu pek bawhchhiat bawhchhiat chuan Pathian thu pek bawhchhiat bawhchhiat chuan a ti mai ngam lo. Hrisel miau loh chuan, chak miau loh chuan hei chak loh pangngai te hi chu la ziawm hreh hluah hluah za rap ṭim. Hreh ngawih ngawih chuan buaithlak alawm. Thawk khum hriat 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 nia tih ngai te kha a la thei thlak a. Inrinni zan te nih phei chuan chawlhni tukah inkhawm kawngah pen nga vela in um phak lo in an kal det det ang a. Pathian thusawi pawh rilru a tla tla thei lo ang, an nupa kar hrehawm zia ringawt an ngaihtuah ang. Khaw pakhata kan kemnaah chuan Nu pakhatin tawngtai thupui a rawn thawk kut a rawn dawh, tawngtai kut a rawn dawh a, E, hei kan nupa hlir a nih i rawn sawi ni. Kan pa hian fel lai e, fel loh lai e hi thlu ve lo va, a hrehawm tak tak a ni. Zan hi, zan tin hi zan lungngaihthlak a ni mai ka tan chuan hrehawm ka ti si. A nupui ka nia, a duh dan anga min awmpui a duh ve tho si, keiin ka peih thlawt si lo. A hreawm lutuk a, a thim bawk a, tin ka then chawk chawk a, pawng sual an tih ai hian a hreawm ka ti zawk ang. Chu chu doctor ah kan kal ta thlawt a, doctor in sex hormone i nei miah lo ni hi a hreawm thin ngawt ang a ti a, damdawi min chawh a, engtin mah Ka sawk pui bawk si lo a, inthen ngawt lah chu ni thei bawk si lo a, a hreawm lutuk tia tawngtai kut a rawn dawh a. Chu chu Bible min zirtirna thlarau a ni a heng te hi. Chuan a lehlam zawng ngaih chuan tisa a ni nghal mai a, a lehlam zawng ngaih chuan thlarau lam thil vek a ni a. Pathian in hnena thu ka sawi te thlarau a nia nunna pawh a ni. Chu chu nupa a tawng khawp hmu ve ve a, an hman chuan tawngtai a nuam a, Bible chhiar a nuam a, inkhawm a nuam a, Lalpa fak a nuam a, emotion a hlim a, thlarau a hlim a, a nuam a. Tawngphila a nupa ten an sawi dan chuan kan nupa a khum chung nun tawng khawp hmu ve ve kan hman chuan Kan tawngtai a, Pathianin hriselna tha min pek avangin Pathian hian a hlawmthu kan sawi a. Tawngtai a nuam a, Bible chhiar a nuam a, chhungkua kan nuam a kan hlim a. Chu chu kal hmang leh khami thupek chi hrang hrang zinga chi khat ringawt pawh tikhan chhui zau dawn ila chhungkaw ti hreawmtu leh chhungkaw ti nuamtu a nihna kha thian a awm nghal mai a. Chuvangin. Thuthlung tharah thupek a tul tawh lo tiang deuh dawn a, Kristian tam zawk ten kan han ngai deuh leh thupek kan han ngaina lo hi chu van buaithlak tak tak alawm a nih le thuthlung tharah a ui reh theih tawh ami tiang rilru tai la. A en pawh lo ni sela kan tana pawi tur Pathian hian min pe lul lovang. He kan tana pawi tur a ni lo lek ni lovin kan tana tha tur hlir a ni zawk. Kha kha a kal hmang chu ni a, mi hnam reng reng hetiang ang nupa a zawm tha te chu an nupui te hi sawi tawh ang khan an nulat lai aiin an ti tuai zawk, a hual ngawt rawng takin an tuak zawk. Tak zet zet a ni. Chuvang chuan keini ho farnu te reng reng hi chu inkhawngaih thlak em em a ni. An upat nghal hmel thei si. Aw. Zir sen a ni chuang lo. Chuvangin a tuk ah kan zir chhunzawm leh mai ang chu. A tih kha vawiinah kan sawi thei tawk ni sela, Lalpan a thu kan sawi te, kan za tan man min sawm theuh rawh se. Amen. Ding ila, kan pa vana mi tiin tawngtai ila. Kan pa vana mi i hming sang rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vanan thiangin leng in ti rawh se, nitin kan ei pawhin chaw min pe ang che, kan chungah thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tisual ngaidam ang che, sual tura thlemna i hruai lu suh la. Misual lakah chuan in chhan lam zawk ang che. Ram te, thil ti.